Ole tun trum kan video a chuan ai zawal kong chuk deuh te la om box si tlan ngei ngai ni box si poimo box si chung teng kong chuk deuh te chu kan ron tilang don ani tuna ilo thirang tuna kan hmuh lai mek hi thak thing atanga veng hnuai salim veng pan thlan a kong kha ni a he kong hi poimo em a he kong hi chukthla zelin salim veng field atangin mualpui 0 point thleng khawa zuk pawh a tichuan mualpui te ITI te salim veng te heng ho veng zawng tan hianin thak thing bazar a ron chuah chauh na hi a rem em a tichuan shortcut theiang ber thak thing bazar a ron chuak chho thin ani ni tin veiwak hian awm ve renga motor brake fail pawh a awm zeuh tawh ani he kong a kal tur chuanin a brake a tha em tih hi check uluk a ngai hle ani a bik takin two wheeler taxi te hi brake fail a tam em mai a he kong a kan chuk dawn nei chuanin a brake hi kan adjust fo a ngai a a hnung lam brake hi a tha em tih hi kan en fo a ngai ni hnung lam brake ya poimo em a two wheeler a chuanin a hma lam brake ringaw thi chuan a ding zo lo tih hi hriat tur nia two wheeler a chuan a hnung lam brake nen he a tan kop a ngai a tichuanin hnung lam brake hi tha deuh adjust a ngai a tichuan a hma lam brake hi kawng chukah chuanin a sat tawh chuan a fail mai thin a chuanin a brake hi adjust a deuh reng hi a ngai thin ani hei veng hnuai kawng chuk hi chu chuk ve deuh mai nia zawlah chuan chuk ve pawl tak ania chuwang chuan den ve te mai nia in lo phim khur thin dawn nei lai chuan tlan dawn ni chuanin tuna kan en leh tur hi electric veng kawng chuk ani helai hmun hi power house pan pheina power house thlen phei hma chiah khan St Mary's School bulah a chuk thla a St Mary's School bulah chuk thla a electric veng an thlana shortcut tha deuh mai ani helai hi lai kawng chuk hi a chho zawngin lir thei tlan phal lo nia a chuk tawi viau na chu tangkai em mai ni lai kawng chukah hi chuanin passenger phur chung chuan ka chuk ve ngam lo chuk dah hi pui tak ani a huai an chuk an ringot mai lai kawng chukai chuan two wheeler hi a ruk hian an ron tlan chho leh zeuh thin em achang hi chuan mahse ana zawng chuan tlan ngam chawng lo a chho phal lo tin a na an ron chho ni le tran zet thin hi chu ve tak ani an mah ni tan pon a hlo awm te reng nen lai kawng chuk chu rua sura a nal phei chuanin a tleng thla par thei leh hala kan a awm deuh mai nia helai kawng chuk hi se electric veng tan chuanin shortcut tha deuh mai nia saw tah zo din pungkawn vel a va hel kual lai chuan bazar pungkawn a va kual lai chuan shortcut tha deuh mai nia poimo ve em ani helai kawng pawh hi tuna kan en net tur hi chu ma bawk tlang veng pan chhohna kawng ani dawn ni helai kawng hi ma bawk tlang veng tan chuan tangkai em a tlang veng lawn chhohna ber ani a he lampang hi ding lampang hi a chuk thla lampang ron kalna ani a tichuan vei lampang hi
a chho tur tan chho na lampang ani chuan na ron tlan chawang ngai kong chawa hian ni tin school naupang chho zi ani chho ve deuh mai ni lai kong hi scooty chak deuh hlek tan lo chuan chho ve mai chin lo a ai thun lo tan chuan hậu ve deuh mai nia chua chho do na hian a koi chho le nga la lai kual tak hi mau bok tlang veng tan chuan he kong hi atangkai em mai a ni tin kan kal na thin ani hi khen chho ta hra me helai kong ve thung hi chu ram hu south veng chak an chho na ni a se shortcut thave tak mai nia poi mu em box ya mà ni cháu chó nan chuanin a hậu nu tuk lo ma sami pho nei tan chuanin a chho ul ve deuh hleka phim tur chonga ai khop mai chho ve tak chu ni hei mi pho nei tan chuan chho mai chi ani vak lo a chok lam hi chu aruak ma ni cháu chuan hậu lem lo a mi pho nei tan chuan break that tok nei nga ya hậu ve tak aniก็ปกติแล้วชุดนี้ที่มันเลยบวยข้าวตัวแรกchụp thằng cái thứ này nói chung lại bộ hi trong núi sâu biệt biển lắm main road trong á công bùi thăng dọc chụp bàn thang là khá nhỉ công bùi thăng dọc có chụp bộ nó ta trong núi sâu này trong núi sâu đi cả bộ nào này lại chụp chụp thà về tắc mấy này lại chú chụp ngâm chụp nó tua ra này ngót mấy vậy khát chứ cái là chụp cái lại hen cái chụp ngâm tua ra cái chú chụp để rèn này hen bike te scooty te chuan na ron chhawng ngam zel tho a huai tlan na tur ner ngot mai lai chu zora chuanin chhuk ber pawh chuan ve mai thei lai chhuk ngam le chhuk ro tih mai tur ni rong tan chuan chụp mấy nó chin là đang không mua là ổn tục anh nào đều phải cho nó mình linh tập vào đó thì như vấn đề cái này để thông chú để chụp lại và nhớ cái chụp lại chú cái ngải đồ một cái nón bắp tổ rồi về tuôn hoa trăng về lui về upato tắc khăn nhớ mà lại về anh ấy năng công an xiêm mà lại công chụp cái này này con chụp cái chụp về mà sẽ có người giao trả lại chụp thứ
kong hi alun ve em a Bethlehem veng te college veng te ITI lam thleng hian an chawr tangkai em ani he kong pawh hi zam hel nan ten an hmang sa a traffic a zam na sat zual chang phei chuan he kong hi a lun leh zual ani tuna tlan thla mek kha Republic lamah kawi phei ani kha chuan a chhuk ngil hi Bethlehem lamah college vengah chhuk thak thei a helai hi Putlang Road takin Kotaron chhuak chho kha ani a helai kong pawh hi a lun em ani two wheeler hi an hnung brake pawh emaw em a kong chhukah leh kong chhoh ah chuanin a hma brake ringawt hi chuan awm zia nei lo a a hnung brake awm lo chuan hma ringawt hi brake hmanh la hei amah hian a tawlh thla par thei a chuwang chuan a hnung brake hi a tangkai in a pawimawh zawk ani chuwang chuan hnung brake hi kan adjust ngun a ngai a kan check uluk a ngai leh zual ani helai hmun hi Sarkot Valley atanga Dorpui veng thar ban thla na kong kha ani a nikum sang hi samhnih pahnih khan an siam tha ve chaw a he kong hi tuna chuan mam nuam tawh em a tlan pawh a nuam a a lun hle tawh ani he kong hi helai hianin two wheeler taxi ten parking nan an hmang a chuan motor lian hi tlan phal lo ani a helai hi chu two wheeler chauh tlan phal ani a helai kong hi chu a chhuk over lova two wheeler tan chuan tlan a nuam em a a tangkai hle ani ti zawng kha tur tuma aizawl kong chhuk deuh deuh kan rawn tih chhuah thei te chu ani a ei lo pawh hi kong chhuk dang ala awm nual a am veng chhuk thla te pawh a chhuk thui em a hmunah chu kan rawn ti lang vek seng dawn lo a tuna kan rawn tih lun zawng te kha pawimawh zual ka tih te ani a eng pawh chu ni se kong chhuk a kan tlan dawn ani chuanin kan motor brake kha tha em tih kha kan check hmasa phawt tur ani a kong chhuk thui lutuk a tlan hianin a hma lam brake hi a sa lutuk a brake hi fail ve ziah mai a company lam hianin hei ai brake rin awm zawk leh lian ṭha zawk hian rawn siam thei se chuan a ṭha ta rin awm pawh chu ni se aizawl hi chu kong chhuk leh kong chho hi a tam lutuk a i motor brake a tha em tih kha lo in check uluk zual la lo fim khur la khawi kong kha nge chhuk i tih ber leh hlauhawm i tih ber comment lamah kha ni lo sei ve dawn nia